scooter suwa kan ti lai vel khan kan venga ni masapol kan ni ve a thian pa zir ti rupa nen hian kan bak chuak duna ti lai chuan scooter chan chin kha kan lo hebak lo a kanan bak chuak ka scooter kha kem nga vel kan tlan chuan asalu tuk to a siang kan tia kan chol zela chu tiang chuan kem nga dana khan scooter tlema lum deuh khan kan chol zel maya asalu tuk khan scooter kha engmo engine lama chiat na nei thiro na kan lo fria kal kha so lo maya khatilaya scooter kan kal sata semai tur kan ngai na kha kan fiat lo wang khalo nia chu ti ni ro se chu tunai angin kan tlan wang mai tur hinia ma se kan fiat lo na wang khan kem nga dan vela khan kan chol zel maya kan fiat lo na wangin han tlan pop maya kha kan ngam lo wa kan scooter siat kan ho wangin kan mol wang kan fiat lo wang kan thil ti te kha tu nu hian ka ngai tu thina lo a thak le ni ti kha ka hiani